Thawnthu ngai thlang o man lai hian ChaiChim pani hi an oma in chung khat nai tak an ni a pakhat chu ramhnuai ChaiChim ani a in chu thingtar to tak kung thingzung hnuaiah chuan a sa a Unau pa khopui ChaiChim chu a omna atanga hlavak lo khopui a om ani thunga ni khat chu khopui ChaiChim chuan a Unau pa chu avatlo a ramhnuai ChaiChim chu a Unau pa in a rontlo awang chuan a hlim hle meya kom na hi chu anuam sin are arai meya ironzin hi ithei ngil le mei to lawang ati a ramhnuai ChaiChim chu chawka a eitur buat sein a boi hle meya a Unau pa lo zin chu eitur tui nai tak chop adu a ei siam vel a pei nu chuan choi do kana chuan eitur tui nai tin reng mei chu aron chopa ti chuan a Unau pa chu choi turin a kauta a khopui ChaiChim chuan bolo sang manga thil siam ai chhin awang in ramhnuai ChaiChim eitur siam chu tuia ti hau lo meya a Unau pa man ro cha lellul bel le fian ilo vel rit lellul ta chu angai nat zong po an ni lo mut alo huna ramhnuai ChaiChim chuan a Unau pa munna tur a siam saka bu pol khum moi le nuam tak mai a siam saka khopui ChaiChim chu khoma chuan a han mu a thak newa a ha chiao that rang boka eng aom bok si lo engtin nge thimjenga kamut theyang ati a khopuya eng le thomri ta chu angai te hle meya a bulvela eng le thomri hria tur om thin te khan amut an lo ti tui to zok hi alo ni a ramhnuai ChaiChim chuzing taka athowa thlasika eitur chek khomin a boi hle a thlasik la chu anai hle to mai si a khopui ChaiChim chu amutluk tluka chonu hera aron tho ve chawa a Unau pa chevel chu an in chunga tangin alo thlir dewa enga tinge iron chua lo cho kan chek khol hi miron pui ve lo thale meya khian heng te hi kan mamo don sin thlasika chuan eitur du to ka mu tur hi har te wania ramhnuai ChaiChim chuan ati a khopui ChaiChim chuan mak ati hle a ke ni khopui mi ta chuan eitur kan chek khol ve ngai hle nem tul po atul hek lo cho te chu englai po in atam em rengalom ati meya a Unau pa in ako po chuan a chuak du mia lova a Unau pa anga na atho ve pe chuan akut le ke te athom hno te chuan balang ti alau hle ani khopui ChaiChim chuan pa hi adu em ni khat chu a Unau pa hne na chuan helai ram vela hian patro om velo em ni pa ka elo na arei te le mei ati a ramhnuai ChaiChim chuan tam lutuk male kan pia phula so na oma in siam ro iwala ang miang ati a chu paitwal nim zola chuan sakor hi alo tla ro meya ChaiChim te chu aron mu a aron pan na ya khopui ChaiChim chuan a hlau lutuka kewan vor siau khopin atlua a ho zo ta feka akele lam atina le tangal athin rim lutuka churam ata chu tlan bo de me adu a an ho ko nga chuan khopui ChaiChim chuan ramhnuai ChaiChim chu khopui nun dan chanchin tam tak ashila an ti tui em awang chuan an chung chimbuk ron bir thlawong wong chu an hmulowa chimbuk chuan man tumin aron thlok thla a phim khur ro ramhnuai ChaiChim chuan ati a Unau pa chu khwar khuruma anam luta an pahnih chuan an hlau em a ramhnuai ChaiChim chuan chimbuk suala khan min man tre pani kha tuna chuan hlo tur om to lawang a thlok bo to ati a ti chuan in lampanin an kal le ta zela khopui ChaiChim chuan thingtlang nun chu aning ta hle a sakor mu pui nim hu te chu a hlau tlat to a an omnaram vel chu hlo om hle in a hra to a omna lam arang thayang beraho adu to a zanlai ani a khopui ChaiChim chuan hlatdewa thomri hi a hria a an omna kwa atang chuan adak chuaka abi a chung ko pakhat hi khopui lamakal turin an lo in siam mek hi alo ni a Unau pa chu akai tho wata Unau pa thote solai chung
ko so khopuya an kaldona ikalve ang miang nuam itingotang atia asoma ti chuan kar chunga chuan an biru takara an chuan kar in khopui kotler lun lai atlen vele chuan ChaiChim te chu an zuang chuaka khopui ChaiChim chu alim le meya kartena an tlan pel thuak thwai lai te hon an ti rik te chuan alam zek zek to meya chuti lai chuan ram hnuai ChaiChim ve thung chu alo kim ki choi meya makti in aom na vel chu athle kwal ruaya chutiang taka zana eng na sa le bengcheng chu alamu ngai mia alo ani awangin alau hle a khopui in chhong sang ur mei te chu makati a athil mu apiang mei chu hlau ani mei a mei mi ching tangota a unau pa hlau mel amu chuan khopui ChaiChim chu anui azata hle meya lungai mia su heng te hi chu ngaya inei thuai meyang tiro minzui ro le ati a khopui ChaiChim chena in chu alian em khopa ramhnoi ChaiChim chuan in chunga chuan bo mei a hlawa khopui ChaiChim chuan a unau pa ronzin lom nan chuan zanria tui nai tak asiam saka thei chang so bol le thil thlum phutte a chhop tewa ramhnoi ChaiChim chuan chutiang chathlum le thil pol tam tak chu ala ngai ngai lova ti thampo e thelo alo chertial tiara atopa phei chuan khopui nun chu aning ta hlua an chopo ane ani adam lo ta hial renga chumitlai chuan ramhnuai ChaiChim chuan inkila chis them hi amu a thang an kama acho atan an mangti ngai dan te chu anei mia alowa chutiang thang te chu ramhnuai a mu ve ngai hek lo le chis chu ava e man trep tia khopui ChaiChim chung kwa te chuan an rom nu mana ameya an chungin an pota an chan him thei ta shama an infiam lai chuan zo te hian puanzar phen atangin alo thlir duk duka aron man ma in an kwa a an tan lut le ta diala ramhnuai ChaiChim chuan lo om hlira khat ni mein a hria a akwa atang po chuan awak chuak ngam telova ramhnuai ChaiChim chu zana po mu hil tha theilo khopui ChaiChim in amun na tur asiam khumdup hlep chu angai na lova bu pol khum phok pasho amut hil mei kha athlang zoga atuk verzau takda thalang kal tlang chuan eng aron lu thin boxi a khuma chuan amumeng kara inchung en thuak ka ramhnuai lama athei anga rang taka hole vat adu a zing khowar don lama hian alo mi hil ve chawa chuta chuan ramhnuaya a in le lo te kha amumanga amu a amumanga chuan leile thingrim tui tak te chu alo hi ple to a pathia ne na him taka shwai hole awangin lom thu asoi mola Christmas alo hnai le ta a ama in nge ya chu hun liom tak amang thei tu chu alom em boka atuk zinga ChaiChim hovin e tur zonga anwa kwalna chuan Christmas thingsiam hnoya thil phek bom tam tak in hung chu amut chewa khopui ChaiChim chuan thilpek bom pakhata address inziak chu amua amit ala hle a ramhnuai ChaiChim chen na bulloka mi ta thon tur alo ni a lim takin au nau pa chu awa hei hi ente he bom hian I ina ada theidon che ani hi bom chunga hian lutla I in lama I ho thei ani mei ati a ramhnuai ChaiChim lom zia chu soin asiak lawang bom chunga chuan azuang lut thuaya chu bom chu motora an hlang luta chu motor chu Atlanta a ramhnuai ChaiChim omna bulloka in nei tu te in bula an thlen chuan ChaiChim chu azuang chhuaka an bullok biak ina Christmas la sa zai thap thompo asia a biak in lama chuan akal ve a gil khata hian ading ve a katan chuan hunrap thlak tak ani chiang mei ka theihil ngai to don lo ani hi tuna chuan ina ka hole theita kavalom tak em ramhnuai ChaiChim chuan ati a ame me chinga pathian hne na lom thu ashil tamol mol mei ani tople ta